Kan ramah hianin hei hringnun, thalai nun tam tak te Satan a rawn ti chhia. Chhungkaw tam tak Satan a rawn ti chhe ta. Vawiin hianin fahlah tam tak an lo pian chhuahna chhan te Setana hianin hringnun chhungkaw tam tak hi a rawn ti chhia. Eden atang khanin Pathian hian Pathian thil siam rawn tihchhiat a, Pathian thil siam rawn tihchhiat kha a tum tlat a ni. Chulai takah chuan Evi khan bum mai Genesis bung thum chang 13 ah khanin Pathian in a zawh chuanin rulin mi tih der alawm mawle, min tih der a rawn tih der a rawn tlat mai a. Chu chu Korinthon hnih bung 11 ah chang thumah khanin Paula'n rulin a Evi a tih der ang kha a bum ang kha a rawn ti a. Timothea lehkha thawnah bung hnih chang 14 ah pawh khanin mi i Adam chu bum rawn hmeh Evi chu bum in awm a ni a rawn ti a. Bumna avangin chu chu hemi thu thupuan bung 12 chang pawh kan chhiar ang khan vawiini thlenga khawvel mi zawng zawng bumtu vawiinah hianin min bum nasa em em. Chu chu Jeremia bung riat changa ah khan ka mite hian bumna hi nghet deuhin an chelh bet tlat a, ka lamah an lo tir duh miah lo a. Vawiin hianin bumna hian min chelh nghet nasa lutuk a, bumna hi kan buan tlat mai nei han inzawh thei ta lo. Kei hian nana ai zui ni, ka zui ni a tha lo viau na, in tho tho te ro kan chelh an chelh bet tlat mai ni. Kan zuk la hmuam te a tha lo viau nan kan te keimahni zawk hi kan chelh bet tlat. Chu chu Jeremia bung riat changa a sawi kha. Ka mite hian bum na hi nghet deuh hian chelh tlat a ti a. Bumna zawk hi keimahni hian kan chelh nghet tlat mai chu chu Jeremia bung hian khaw lamah pawh a la sawi a maw. Tuikhur tui awm thei lo kha an siam a an ti tlat a kha. Kan nun hi chutiang chuanin bung kan awm tlat mai vawiin thleng hianin chu chu thupuan bung 12 chang kuah a vawiin.